Paparazzi pathum te chuan YouTube te pahnih chetla chu chui rengin YouTube wan Jingjing Airport ta a thla na thleng po in an zui koi ve zela an omdun an hmu tam tel tela anin ngai zo na te chu an faksa khle to zok Jingjing I milara ni anga ama atanga somsiam an tum na ril ru po chu puto lovin YouTube nen chuan mipui hma a an puanzar sak don ani po in a thathei ang bera ti sak chu an tum to zoka Jingjing a hna wanga a zin hlanin YouTube chu an en thla chhun zom renga anun dan ri se le in vong tak chu an hmu mai lo na sa an odru hle zoka Aerospace Institute thlengin an zuya a chhunga ero lu theina an nei lo wangin an lut zui lo thunga YouTube wan na tholain kola donga an hotu telama changa ni wangin an nomna lama chuan a kal zui bok zui rutu anei ti an sha ta wangin YouTube chuan engemaw buaina aneiyem an zota Jingjing ine na anin kar chu a soi chhuah pha ta bok a bel nu chu idol ania wangin a chunga chu tiang thila thleng chu makan ti talo ama zui tu te chu warning an pek sak tur thu chu an shila YouTube chuan thil thleng chu Jingjing a sha tir ve boka Jingjing chu a nwe lo za hle manager ling a shil chhawng ve le a paparazzi zinga pakhat chuan manager ling bia in ngai damati la manager ling chuan chu pa chu tun hmalama a hnuai lo thok thin ani angin angai dam ve mai bok angai dam ba ka anui chu aza ve viau zoka mipuin an sha thuna asum hmu na tur kong chu a ping zo khlau box si chu a ui mel zok viawa kumni nuwa chuan Jingjing chuan a film boy puya wangin thalera huna manga chuti lai chuan internet lama YouTube nen an chan chin chu alar hle bok khang kumni chunga YouTube ne na an omdun lai thalak te chu mi ngai ven hlo berani meka manager ling nen anin biak don chuan Jingjing chu a omna a signal a chhiat em wangin biak a har sa hle a manager lingin YouTube nen anin kar chu puangzar mai tura ati chuan Jingjing chuan YouTube ngai to wangin ze vek thei ni lo ma se official takapuan chu ala du lo thunga manager ling chuan a ril ru ti boy lo tura shilin jawjaki ya chau ril ru peri turin a cha zui boka jawjaki chu tunhma chang to a Jingjing elpui china ni a anin ngai na lem lo hle bok shooting an nei suwa directorin Jingjing a fakna te chu jawjaki chuan alo ei lo mel viau boka chulan nei chhungin jawjaki bialpa lo kal ve a an nei turte run kengin mark score that chu atum hle jawjaki assistant in du sak mel taka Jingjing ei tur pek chuan Jingjing chuan a ei sak du lawa an le mom lam ani awangin Jingjing chuan a hrisel na ata na chalauti a sha ta wangin ei sak tum na chu a nei lawa ni jawju chuan YouTube local ve don ti a sha chuan jawjaki bialpa laka atlom mayang ti a hlau hle a manager ling rul turatan ei tur YouTube chuan lo king sak ve se ati a angai to thleng thui viau bok ma se chumini chuan jawjaki bialpa chu director chuan alom te chiam lo thung film shooting an nei le don chuan jawju puina adila yin YouTube ron langa YouTube ron kal chu jawju po alo hlim hle jawjaki bialpa chuan atuk lo zia chu a sha thar le bok YouTube po in Jingjing thorim zia chu a hmu puya shooting an nei zo po chuan in thalel takin hunan mangdun boka YouTube nen atuk lama hun thol takan manduna be seila yin YouTube chuan Shanghai let le watangai thu chu asoya Jingjing chu a be se anga YouTube nen an omdun theilo tur chu alungai hle bok YouTube chuan Jingjing chu biak tlang theilowa a om to lo na turin signal receiver a siam saka director te po YouTube thil siam awang chuan an lom hle director in YouTube chu dar nia let le angai ti a sha chuan Jingjing inen hunan mandun ve theinan an shooting nei hun tur chu a son tlai saka hun reilo te an nei chu mangdun ve turin a du sak hle ani YouTube wan airport a pandon chuan director chuan ei tura ken saka wangin lom thu chu a shil le a zana chuan Jingjing inen video call manga inbia in abula om dai jinan camera chu a en ve chuan Jingjing chuan
manlai makeup man chin dan soifia na broadcast nei angin lem chu achanga dajin chuan a oirin lo la in jingjing thu soite chu alo ring tak tak vek thunga youtube chuan aerospace institute lama a hnangai boka chhun zom le to a gwanzai po anat na te zia chawin research institute lama atel ve le thei to boka youtube one de chen khata mu tir chuan kumni chunga youtube mason na chu arin phak ba ka ni ti chu a mu thiam ngal Shanghai ya jinjini lo let le hun ani to wangin youtube chuan a hun siam remin mutura kal chu atuma akalma in gwanwei chuan jingjing telin zanre ai puya chuan a soma jingjing in Shanghai a thlen chuan youtube laka alung oi lo hle a airport ta changa alo shwai thei lo chu a thin rim pui berbok driver ne na chuan youtube in lampanin akal tir shama youtube one an ina jingjing lo mu hi la mu chuan akia nga ain thol zuya jingjing I chu tlahni vel chol tura angai la in atuk maya kala ngai thu a soiwang chuan youtube chu alungai hle jingjing ila mu thil la ya zanra siam tura a tho chuan manager ling phone call alo chan saka manager ling in jingjing in thlahni chola nei ti alo soiwang chuan jingjing in ane na do ta soiti sha in alung oi tawak lo bok youtube one zanra ei to thu soya ama ei tur chau a chhop chuan jingjing chuan omda na changin apa ngai cha lo ti chu a she theya a chan om sang sang te ngai to kwalin an bo rak siam thatwa chu a du hle zan mut muna po youtube chuan angai sak wak lo twang zela a omdan chu biak lui zel chi angai lovin amu meng ve takar bok youtube one manager linga biak thu le a chol nei hun tura soi chwata ka chuan tho phatin a in soifia zuya in ngai zong dang te ti anga preng ve atum na ani ati boka a thiamang tok chuan a in soifia zuya youtube po in thin rim nan mang to lovin zan hun nom tak chu an mang don le ta zoka youtube one bungroda khom na atana a man chin jingjing thomnu da na an siam thar chu mu in a hlim hle a youtube chuan a chol man chung zong chu a ina om turin a be sei bok youtube na thok tura a chwahlanin a in chu ati danglam sak sheta manager ling le jaju kavin youtube one a thil ti sakte a mu a youtube chu a chwan zia alan tir she lo bok anni pani po in youtube them thiam zia an mu chuan an fak ve hle a jingjing I thuam no terem felin jingjing I chuan chol chunga youtube ne na omri chu atum tabok jingjing I chu a hlim viau la in manager ling chuan angai zong nei chuan a ma khwa ati cha sak pal zo ka hlau viawa ma se jingjing in a rel ruput mangte shilin enge aduni a enge ati tura sha chan thu a soi chuan a thoveng hwaya jingjing lo puitlin ve to zia chu a she thar bok jawju po thlahni chol pek ve ani boka zanja ei turin lakwan in an kala senjin le jingjing I te po khang kumni chung khan in ngai na man hle in po takin zanja an bo sai do na zanja ei khama youtube melan dan dik ta cha lo chu senjin po in a mu thiama lakwan ero in ngai to lo tura ti in youtube chuan ama a sha chwa vata be sei tho chu a soibok an ho ko nga po youtube ril ru boy mel tak chu jingjing chuan sha thiam takin a thu soite angai thlak saka an thiam na le an ei zon na lam in mil lo hle ma se a the ang angin anin joy om to na anin fui ton ve reng bok youtube one an project khoila ya lakwan in nu do atum na awanga a ril ru boy na te chu a soilai po in jingjing I chuan do thei takin lo ngai thla a youtube lom lo na chuan ani po ati hlim lo tel bok jingjing I chuan an pahnia hun an man dun reng chuan engemaw in mu thiam lo na an nei tam phang ti a hlau ril ru hle a youtube chuan a zel din thil te chu ban san turin a fui ve bok an nom dun to chuan game an khel du na an hun man chaudan chu in ang deuh putin youtube chan ten zan re ho an rot la ya chuan an chuak dun ve a youtube chan te zinga bial nu nei lo om chun dameng chuan hotel athleng ma sabera youtube poisa aren saknan lobby chut mai atum chu private room lam lo ho zok turin youtube chuan a shila jingjing I tan atia ni bok
aper te in an lo kal hloma dameng chau ko pui nei lo ani wangin ho dai mai chu adu ut to ma se YouTube le jingjing non lu ta mu chuan ka hawin a lo ena jingjing a mu chuan makati em awangin a om dan chu a chan ten thla an lo lak ruk sak hial bok dameng chuan a thla an lak sak chu delete turin a ngen hloma YouTube chu dem le in thuruk lian tham tak a lo nei reng chu alung oi lo ti soin kum som liam ta a khan anin ngai zongi mo a lo ti to thu chu a soi lang zau bok dameng thu soi wang chuan jingjing chu a lo hlim veng venga kum som liam ta atanga lo in zui to ni ta se ingtin nge anom me kang ti chu a hre chak ve pakhat bok ma se tun hnuwa anin mu le na hi a hlu zokin a hria a an hna wanga hun rei tak in mu thei lo chang nei thin ma se anin mu chuna in ngai le in thlahlel takin hun hlim om tak an hmang dun theia chu a hlim pui to zok jingjing chu YouTube anu nen po in nel to hle in YouTube in anti danglam lai te chu video kal tlangin a mu tir ve zela chenju in a ina zanre ei tura YouTube ne na asom chuan a thian dang te po antel ve tur thu chu a shila jingjing I chuan an game khel ho chin chu a bial pa ma a khel a du don lo wangin engemaw ama tilang sar thei tur thil ngai to sak turin a nge na chenjoi te in an thlen chuan an be sei lo takin an movie tharami tur chan chin na an lo neya chenjoi chuan midang pakhat an mamo thu lo shil ngalin jingjing I chu asom lut zui bok an thil zir lai chu YouTube chuan alo en renga an movie mi tur ang ber chuan thei to pan chwa boka a script soi ho ang taka langin jingjing hne na chuan an lo thlen ruala an game khel an thu rok thu le an script zir po chu an ra man sa thau te chu an shil ve a an thil zir an zo hnu chuan YouTube pan ngala YouTube chuan a len chan thiam na alo fak saka an movie dik lo deuh lai chu a shil pa bok aerospace kai hnoilam scriptwriter in a Thailand chu diklo lai dewa oma wangin scriptwriter chu an biak ti ra YouTube an thataka a shil chuan ani po in lo dong song thiam hle in ama mole hunata na biak po theina tur chu a deal zuya chenju chuan a chanu bial pa chu faksakin a mel thatel bok nen thiam thilanga bok si chu jingjing chu van nei ti hle a jingjing po in a in ti thei pui hle bok aerospace and astronautics institute ta basketball team te chuan an game nei tura anin bua sai lain an player pakhat a in hlam pal hlau maya YouTube chu bia in apui na chu an deal zuya YouTube po in an ngen na chu atira nyal ve bok ma se a rem ti le ta thawa jingjing hne na zanja lo e san tura shilin a game khel tur chu a shil boka jingjing po in YouTube in khel en chu atum ve bok anin khel na tur hmuna chuan dameng chuan jingjing a hmu to wangin YouTube bial no mel that thu chu a soina sa to hle a YouTube le jingjing ta in kailu tan hmu phei chuan an lo hlim tlang ve hle ringot YouTube chuan anin khel hlana a omna turin meicheral zinga a in mel sha tir ve a jingjing chu minel om le ngainat om tak ani wangin midang po chuan an ngaina thwai bok game an chen nuwa po jingjing chu YouTube a win alo chang ve hle a high school an kal la ya YouTube a game khele en chin lai te kha a khai khin pa boka manager ling chuan jingjing thu soi te ngai to in YouTube chuan in ne soi na ni ya anga ya jingjing la in YouTube soi chu eng po lo ni se a pom pui em veka manager ling chuan jingjing shooting ma chhop ngai to in nei chu la hunin a shelo hle thung jingjing hne na chuan in nei na a boy pui ngai tamza chu a shil zui mul bok an nu le pa ten anin nei chung chang soi ho turin anin bia a an zinga chuan a bikin YouTube anu chu a phur fal hle Shanghai an pan na konga jingjing chuan YouTube na kai hnoi thil angai ven chen zia shilin an account shang a follow thu a soya entertainment lama enge follow nei ve zo chuan YouTube chuan soi tur a shelawa thupa a choi zui ringota a phone pe ya a du follow tura ti chuan jingjing chuan a ti sak du bik lawa a na thil angai ven sak ve vak lo ni anga in alom lo ve viau bok YouTube ti elnana engma follow lo ma la apoi lo
romance drama chana ngai huna ilo thik palang ati chuan YouTube chuan a film chan le tur chu romance po ni lovin ati ra anin chen ngal dona wangin meiche pakhat thon thu ani ber thu chu alo soya a drama chan tur script YouTube wan a endik masak sak vekti a sha chuak ve le chau phone en ngor ngora a hu hawa in nei na a mu chuan YouTube hne na chutia ang chu a du ve ti a shila YouTube chuan a du zong chu makati mel viau bok group wedding a tel ve du in jingjing I chu YouTube laka chuan a hel hle a YouTube ero in jingjing thil du chu a ngai thu tak sak lem lo a ril ru chu a thak le mai a be sei wanga ni jingjing I chuan a ril ru thak du lovin anu le pa te ne na po chutianga in nei na chu adil zuya annu le pa te chuan jingjing I thlem na mang chuan an rem ti sak ve mai YouTube anu le pa te chuan YouTube chu alom chia lo ti an sia a ma se jingjing I ne na soifel turin an ti thung YouTube chu ana thona atanga a ho chuan jingjing interview na kum ni liam ta mi chu a ena in nei na adu thu sama soi chu tu na a soi ne na ain an lo em wangin YouTube chuan asum din hmuna wanga jingjing in a hu hawa in nei tel ve adu ani chu a ringa jingjing ril rudik tak sha chiang turin jingjing in a thona hmun chu apan ngal wang bok jingjing in YouTube mu a local chana sha chuan a in thiam lo hno hle a YouTube ngai dan chu adik lo ti shilin interview na te kha chu a langa moya a soi ve mai chawani thu chu a shila group wedding a du chan shile in borak thoveng tak noya an ma ni chim boy tu ommya lo na tura in ne du wanga ti a idol ani anga mipui mit le beng la zong in nei na man chu a du lawani jingjing ril ru te a sha thiam nu chuan a pui tling chu a ti hle a thlan swa lo zia chu a shenon bok a masa a som na kha chu a dik chia a sha lo wangin anu pui ni turin jingjing chu a som chale a jingjing po in lo pom ngalin anin kwa zui ta bok YouTube one research institute ta anin nei na tur soi chuan a chong hlom hle a sum le pai lama atla chhia ani ringin Professor Jang chuan engkim a boy pui sak thei thu chu a shil hiala YouTube chuan lo narin andu dan mol mang tak chu a chan a shil ve boka Professor Jang ril ru ne in jingjing chu dwat le turin a cha ve bok in nei ni ya chuan mangno tur te chu an kim chap to a artist tur a thlen harawanga an boy viau la yin jingjing chuan a na thok te chu a roi saka midanga anin chei boy la yin YouTube chuan jingjing chu a shwai shanga kuta in kaya rehearsal na hmuna kalin YouTube one jingjing ta na athil bo sai te chu alan tir bok in nei na an man zo nuwa po in chel rengin anin kwa a anin fob zui ta bok anin nei thalak chu internet a adar nu chuan mi puite a chong tlang hle a jingjing chuan YouTube one an thalaka post na mu in ka hmangai che a ti chu chang le tin a post a chuan keipo in ka hmangai che ti chu atar lang ve bok an pahnih chuan mani na ve ve ya an boy le to hle a manager lingin jingjing I hmachhun te a soi chuan kumchan ve hnu lama a inda ol ani chuan naute nei lam an boy pui thei tur thu chu a shila jingjing chuan YouTube nen fanu nei tura ro man na alo siam to wangin manager ling thu soi te chu anui liam maya YouTube po in ana thona hmuna chuan ni tin na abyak chin ang bokin jingjing chu a beli a tun chuma chuan jingjing chu ana thona hmun to ve turin a du bok na thokte chuan an chung te shwai theina chance nein avoi nga na a YouTube chuan chu hun chu a chang ve sha ma jingjing chu Kaplan Center a kumsom thum parata upa a pasal YouTube muturin akal ve ta bok jingjing a thlen nu chuan an na thona hmun te fang dunin an na chungchang te a shilfia ve a jingjing po in an na thona hmun chu nuamati thu chu a soi ve bok jingjing chu na thok hau chung te zinga nu chia ve in meeting nei turin a kalsana jingjing ne na a le chuan a ompui reng man lo wangin a in thiam lo hle a ma se jingjing chuan a hna te thata ka thok tura a du zok wangin a kalsan chu sheuma tilawa chu mai ba ka jingjing chu ama in enkol the ni pya lama midang singa kho sak thiam takani boka YouTube le a tho pui ten chu chuna nei lai chuan
Anupui an fak sak liam liama, anupui awanga, an tu le fa ten an na thona mun nuam titaka, an mang chu an siat ve awangin, iu tu chu nupui nei van nei an ti hle. Iu tu chuan, jing chu bia in, alaka complain na don thu a shil wanga. Jing chuan, an chung ten hun nuam tak, an mang lovang ti a lau sak laia, complain an lau nei chu a oi lau hle a. Jing a fiam na chuan omzia nei lovin, ama ain ring tok buk nen, anin biak na chu ati top le zal zal. Zanreya jing I chang har chuan, iu tu amu to lau ti sha a azun chuan, iu tu chu bathlara dingin, an thil buai pui atuk maya, an lunch to tur, rocket om na lam chu a thir renga. Zing ma taka chuan iu tu chu thawin, jing chala chuan a fopa, a alarm me top sak bok, an rocket ka chua tur ming chu, so sen ni in, domestic solar system masaber tura ni wangin, an zam tlang le a, na thokte mai baka, rampum in nga na thil ni wangin, an film khurin an uluk le bok. Rocket launch an nei madar kar som pahni la oma chuan, na thok hau chung te po, beisa an nom chap loma, iu tu te hau an lau thlen chuan, an lom tlang le, a bikin, jing I chuan iu tu me la mu thei chu, a lim le. Buaina a thlen lau zok nan ti in, na thok chung te chu beisa an om ve an rem ti lava, in nuai lama chuk tura an ti chuan, jing I chuan, a kalyam ma in, iu tu wan a ril ru zong pe ya, na a thok lai chu ava mu a. High school an kalai ngai tua chuakin, iu tu wan a du thu sama soi te kha sherengin, aerospace designer ni tura, a rin tok na te chu, a dik zia a shefya tula. Iu tu chuan, a du thu sam a ti hlotlin ta ka wangin a chuang le bok. Rocket an ka chua hun chu, nai zelin, an zamin an phur tlang le a. Number chu chiar tha zelin, 0 an chiar thlen rual chia chuan an kap chuak ta bok. Na thok te chu an mit le beng te, rocket a chuan da in, a kaldan zong uluk takin an en zela. An tum ang le an be se ang che a, na a tho thei ta ka chuan, hlimin an outdoor dura, a bikin na thok hau chu an tho veng huai bok. Jing chuan, iu tu alo chua ve hu na ngak renga, gwanza ya pan masak lai chu lau thli rengin, gwanza iswang tuan na an ti puitling thei chu, an hlim dun le a. Jing I pan le in, anin kwa vonga, an na tho tur te chuan la muakin, an tum na la sang chau zel tura te chuan, na tam tak an la neya, ma se, ar si tam tak muto sa reng an ni thung do na ni. A top ta.